tuk chuak nuam ule Vawiin nun kong Hruaitu atan kan Hawina lam ma Pawimawh ber ti thu kan zir ho le don ani masa in sam na barza sum ni pakhat na chang khat le chang ni thu hi lungai thale masa ila tlang lama tekhian kamit kalen chowang khoi lama mi nge mi tran puina tur lo thengang mi tran puina tur chu lalpa lele van siam tu hne na mi alo thengang lalpa na thu mal som ro se amen Helen Killer Khan heti hian asaya ni eng lam chu hoila hlim thla I mudon lo nia ti in he thu hi thu hote angin na langa Pawimawh riawasin mi hring hlim thla hi ni omlo na lam ze la alang thina zinga ni chuak lam kan hoi chuan kan hnung lama kan hlim thla se devin na oma ni lo tlang sang zela chhun lo ni chuan kan hlim chu kan hnuai lama toy te in om thunga chunu her lama tlai lama lo nia ni tlak don lama ni tlak na lam kan hoi chuan chua lama kan hnung lama tho kan hlim kha om le thina ni chu tiang chu hlim thla om dan ani ni eng lo lam zela kan hlim thla om awangin ni om na lam kan en tlat chuan kan hlim thla kan mudon lo ti na ani mi hring te hian kan nona hian hun thim deuh lai te hun harsa zual lai te sul nu tha lo le thil ton du om vak lo te hret renga ta na kan du lo thil te kan tong fur ome mi hring kan ni mia wa kan ton po in mi hring kan ni wang bokani ang thil kan ti sual pal theya thil sual kan ti thei boka ma ni theu kan in hre chiang mai ome chutiang ton hriat experienced lo nei to kan ni chuan nung lam hoi lo Pawimawh lutu kani ti hi tukina hian kan zir thar le Pawimawh in ka hria ani bola po in ahun liam to te ahan thlir kir chuanin alo kal pel to te ahan thlir kir chang khanin hre om ti chang ani ve thina ni achan chu athanem ngai na te kha ti sa thanem ngai na lo ni tharau viau angkhan langin thanem ngai thin ma sela alo tharau viau reng bik chung lo chung te chuan atina thina ni chuwang chuan malama thil om te enin banin rin na konga intlan siak na tiam chin finishing line lam chu banin atlan chal chalani ti thuwa soya hun liam to anun hlui chu atun hun le amalam hun ti chet na na mang phal lova athin lung ne turin ama le ama ain neka ain buan thina ni ti thumin hril ani bitam tak chuan an malam hun eng tak mu tumin malam an pan meka then khatero chu an nun hlui le sul nu te an thlir kira in kil toy na le hre om ti na reng rengin an hring nun an manga an zalen na chu an hun liam to mangin anin delbe tir thina ipik takin an om thina hetiang ang hi chuan kan hoina lam hi adik Pawimawh mani subject tu chuan sam na barza sum ni pakhat chang khat le chang ni kan chira khanin heti hian asaya tlang lama te khian kamit kalen chowang khoi lama mi nge mi tran puina tur lo thengang ti in asaya hela hi Jerusalema lalpa biak buk pana kalte hlasak chi biak zin la pilgrim song anti te singa mini then khat chuan rin ngam na la song of confidence te po an lo ti ve bok ani zo na hela hian ei zo ta tran puina amamo lai takin khoilama tangin nge tran puina tur ka be siang le ti inain zo ta ama le ama acha na in pe nga la mi tran puina tur chulalpa lele van siam tu hne na mi alo thengang ti in engkim chunga thunei tu le rorel tu chu lalpa ani zia hrechianga
aring ngama ain nga na a at siyang boka at hamuang ani vena hian ni eng lam hoila ihlim tha imudon lo nia ni eng lam hoila ihlim imuthe lawang lalpa lam hoila inun hluile su nu te lalpan angai dam zia le athe ngil sak zia che hi imuchiang tel telanga chu chuan atilom tel tel don che ani ihnung lam i hoi chuan ihlimin ati buayang chenga ihmalam i hoi chuan ihlim mulavin izui lali suan niak imuang kan hoina lam he poimo ema kan hoina lamazirin kan thil mu ai nang lo fo thina ni ihnung lam i hoi fo chuan itin lo zia le i fel lo zia i bol lo zia in thre thina nga malam i hoi ro chuan itlin na Krista i muanga niak zuin akal na lam kong izo ang nung lam hoi lo la lalpan achung khat ze lang che ti hi ring tlatang che lalpan athu kan zatan mal som ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chung nung ber min mangai tu e khovela hian mi te hi suala wangin kan room thina kong dik lo tak tak te kan zo thina nima sela i khongai na wangin imi te chu lalpa nangin min ti har le thin tukina hian kan hoina lam apoimo ber ti thu kan ngai thla a lalpa kan hlok na turte kan hlim na turte kan nom na turte ni lavin kan hoina lam tur hi apoimo berani ato pa kan thlen tur hi engkong nge ti ma ni in china in fia kan kong zo te thak ngai te in thak ngam turin tukina hian angin min tran puila kan hoina lam adikle diklo mu fia thei tur po in nangin kan mit min ti men sakang che ikhongai na le imal som na kan lalpai su mingin kan ti le amen